ni tin lalpa ne na len dun na mei ni som ni pani johana bung som pruk chang som pani le som pathum in hena thu soitur tam takala nei chewa nima sila tu na jong in thlin ri lawang nima sila ama tharau dik tak chu alo thlen hun chuan thu tak zong zonga chuan a hruai lu tang cheu ama phwa chopin thu a soidon silo thu adona piang chu a hril zokang thilo thleng tur te po a hriat tirang cheu kharau na zong a om thu johana le khathon pakhat na bungli chang khata kan mu a kan kharau chan chu pathian lakami ani nge ni lo fia thurin min ti ani tharau dik tak kan chan chuan thu tak chan dam na chan chin tha thuwa min hrai lu don ani tin kharau chuan thil lo la thleng tur te po min hria tirin zol nei te le zir tir te hmanga alo soi po min hriat fia tir thei ani lalpa iswana thu nal som se